Mizo Library channel thlirtute chibai levek ule Ramhuai ku thlaktu Chawngruma ziaktu andi ke zarzoliana kumsang kha zakwale somli bu seng tul chau wanglai khan phoi buang khwa pu van ku ngata chung kwa po lolama bu sangin antul hlea anzawa mithan khachu inlama in chek thleng to in pol tla po anom nual to a hemikum hian puwan ku nga chu abor somin atol lim lo hlea fekong po azo ngai melo afapa pase helazat mai Chawngruma chu anrin rol le anchung ko kut ke ber anemaya heti hun hi bulu chu lai aloni chap bok nen Chawngruma chuan an lo chu aria chil deuh chot mai ane heti lai hian Chawngruma ta chu anzawa anu khoi om chun ani to a an chevela aram riak ve anom to lo awangin zan lama pe chuan arele zola zan tir lama thlam vela perpong chiri wangwang thom le wawa wabak thir charit lat lat thom ti lo chu thom dang han hria turom to meu lo zan kha chu Chawngruma hian an thu soi hriat thei silovin an thlam bula chuan mi in besur sur thom hi a hria athova ava ena ma se tu ma amulova amu hil don tia an mani muturom silo hian anin berile sur sur thina zanlaya an kutchang el rikar kar thompo Chawngruma chuan a hriane achangin nui insum ti hriat takin an nui le khek khek thina athoa avain chuan an mani amungai thin silova tumli tumnga lai chu atho zon thlon pha azak zak mene zan khat po an waw mong lam atang hian taw mai char chi an ron in zui thluah thluah maya athen chuan thlam mual anon kai hiala achang chuan thlichem hlum ang duak hian voile khata an thim le thua pa pakhat laeng teng teng chu an chikai le tliar tliara anua an vai chuan amol en hian an eng le ut mai thina athen chuan rei tak tak thlengin an mal chit teng teng bok vawlama an tol kir le thina chumi zan chuan amol dung tluanin taw mai char chi chu an eng tuar mene nikhat chu Chawngruma naw thangdu na te nu pa hi an ron fea chhun laia thangdu na nu pui chu wawa tuichoi turin akala si tui thala alo kir le lam chu a hnung lamatang hian mi tu emo hian atui ke sok hian lungin aron voma akiu pe chu avom vung lu ange ngea ma se mak deuh mai chu thangdu na nu pui chuan na ati hau lo zan khat po Chawngruma hi a chau deuh awangin amu ma hlea tui taka amu thil lai chuan thil engemaw hian ati har hlol mai a han tho chuaka apuan sin lai chu a hmu zo ta reng reng lo em le paikong ilo karvel chu a haina sa hle maya nakina chuan bangkila kho pakhata apuan mor lor tut hian aloin no reng maya mak deuh main chu kho chu thlangra a aloin khu mai baka achunga lungsum hian aloin del soi tlun mai boka Chawngruma chuan chutiang hun zan tai reka apon sin lai kho chunga lo da thlangra a khuwa lungsum alo del tu chu mi hring nelovin Ramhuai ni ngein aring ta ne zantin phei chu chutiang thil chu thleng lo ma se arei tual tuala a thleng jing tual tual emoti mai turin thil a om chhota a zan khat chu upain Ramhuai chuat hiat an tiang deuh hian dap chuat chu ari hroya Chawngruma chuan mai cher asiama chuat dung le bangkil vel chu a han en kuala chutia a en thuak lai chuan vok no ta chum ang tak hi kho hnung thim zinga atol lut zok lai Chawngruma chuan azuk mit sir mana sazu a ngain zurhei maltla zong alian bik antinga ye tia mai charnen a han bi chen nak chuan kutbung lian tak mai ngun tang vela seile akiu lam bul rol muat mai hi thim tham lam chu hian awak phei zul maya chip dam le chirhitlang in pen chunga bangkil onga
chip dam le chiritlang in pen chu chu chung chuan bangkil onga aput chuak ta dai mai ane Chawngruma chuan chu tenga a be seilo thil a han muthut mai chu mak ati ngei mai a multhi a tho sung sung hialane nikhat po lal chona imfal lam mi le anauten Chawngruma chu anron pui bawma hemizan hian lal chona naw thang chuma le tan puya te po an riak ngala heti lai hian tan puya hi rol thar or chau alan nge nge a an ha boka an han mu hial chu an nar ngal burbura chutia an mut tuilai tak chuan thang chuma hi chiang lutukin aron har hlol maya ani chu bang ong atang hian apon sin lai po thlak sakin tuisik hian amai an the that thin hi alo nia thang chuma chu amu hil le ngam reng to lo mai Chawngruma chuan tu ta nge in ni heta enge in du ni a han tia chutianga o a han chua chuan pon lama zoite hian an nui rele khek thin chumi zan chuan zan arei tual tuala a thom ana tual tuala thlam chu a soi nging ta loi me ne tan puya chu ala rol tharin anaw deuh boka atap lek thin chuat kal khang ong atang hian anron pot thina an pon sin lai a po ngek baga thang chuma phei chu a kor kil te po an po thlak sak nge nge a lo zia chu a kum khosoi atling ta hial reng ane zan khat po Chawngruma mu hi lai a thang har lol mai ani chuan amut na bula mi ron kal thin anom ni hian ria an thlam chuat arab sikri thoma athang har alonia thim tham zinga a thoma mai eng a han de chuan a rele duk thin si Chawngruma chuan tap chaka mai a chema a chem pui chu alu kham nuai da in alo che chu hun ngakin amu hil der tangot ta reilo te a bangaron thliak rikara bang onga chuan kut bung ringot hi aron wak luta bangkila vaimim fa fu role bachi the khom chu adap kwal ta roi maya Chawngruma chuan arpui men der hian alo en renga alo nai chuan a chempui chu a phoi zoka kut bung wak kwal vela chu thlep nok khopin a sat ta ngek maya thisen pik pot chung chuan bangkil hi avadeng le dot thin aron luna bang onga bok chuan chu kut bung chu apu chuak ta dai mai ane onga kut bung apu chua rol chuan pon lam bang chana tang hian Chawngruma lo ngai ro ila chak lawang atia achik ngura vaulam chu ain pal ri sunga thompo chu are zui ta vong mai Chawngruma chuan khowar chian hun po nga ka zolovin in lampanin a hong ngal wanga kong laka akal lai chuan zana thil ton chu a hlau thar ta hle mai a khua a sik ta ngala ina thlen chuan thi ngamin anata vak maya asam zong atla kolbaka dam chuale po adu to lo hial mai ane tlangwal then khat Chawngruma thil ton lo thatu ta chuan zuk fin fia antuma thisen chu thlam bang le banate ain tat zel zulmea thisen chu vaulama an chuilu ta thingse kunga te inta zelin mi ring lu thailo na thing koronga te an chuilu ta ma se makdeu mai hian a chuana hle thi alo om zel mai a changin thisen chu noilam chau nelovin patling dung pil chen a sang sumbul le rate an mule thina mak an ti hlom hle ane chutiang chuan thisen chu chang elaji ka te an muwa tin sirom len mui lera an mu phei chu han te po a mautlon ni vela sang hi ania chutiang thil chu mi hring tan han ti thei chi nia alan lo awangin tlangwal te po chuan chui zel chi ni nan thretalova an top san ta ne anu kumtam tak liam nuwa ama Chawngruma pusai kap thanga molazol khuami nena soile dan chuan kan thlam kha kapa pu van kunganen trau thla chomalam Good Friday ma a kan sak ania char bangkil han pina tur kha kan bota da pin adai tak lo awangin da pani kan vok thua
phui takin kan sapu hon thlapa phui thatak hi anamai khamituma kutbung ka mu ma khan bangkila ong a omti reng ka lo hrelowa khami kutbung lo lu zan kha ka mu masak per tum chu ania bangkil kha naw sen luleng hel hol hian alo in rek ong hul mai hi alo nia khami atang khan kutbung khan thlam chuat chu ron hiatin khami ong atang ve khan apu chhuak le thin hi alo nia kathil ton to azonga amak ber pol aningat mai kut ka thlak tuk phei kha chuan thi tur riaka ka in chan hial to rengane tin athil ton chanchin hi asoyane he chanchin dangdai tak mai hi Mizoram tual chung in dawna thleng to azonga larap thlak bernia ansoi chimle mar in dawlaya sial mur khochuak picheng nemi thil ton nen khan a in angkati ema tak tak ani le ni lo lam chu sira nolin ramhuai ko thlak tu chonga tia thupui voin karon thailang ta ne thlir tu zong zong te in zawai chunga lom thu kan soye